Serial number 64 na Lalrempuii Sairang Dinthar kan sawm a, tha taka rawn zai turin duhsakna kan hlan e. Andrew Lalrempuii chibai le. Chibai. Nuam i ti em? Nuam khawp mai. Top 50 lai mi demo theh lut tu zanga dawn lai atanga top 50 an thlen kha chu tiraw nuam ve dawn e. Engla nge in puah chah le? Fakin zai se RK Vanlalpek sang a phuah. E a tha dawn a tha dawn. Chuanin in inpuah chah dan vel ka hre chak engtin nge in zir thin? Kan inpuahchah nasa khawp mai a, nikhat kan gap a, chuan a bak chu kan zir vek. A ni maw? Zanah leh chhunah nen. Yes, a tha dawn tih ka hria, i aw chhan loh chuan tawh inpuahchahna tha deuh nen, tha deuhin han zai rawh aw. Awle. Fakin zai se remna lal fakin Lawmin nau se Hallelujah tiin A khawngaih na ropui Ram tina hrilhin Hallelujah Leilung lawmi fak zai vawri Hmangaih ropui buang zel turi Khawngaih na hma leh ropui hi Fakin zai se remna lal fakin Lawmin nau se Hallelujah tiin Khawvel zawng hian puang nawn zel se. Sual bawi a ta zalen na thu thisen ropui sual ngaihdamna fakin zai se remna lal fakin Lawmin nau se Hallelujah tiin A khawngaih na ropui ram tina hrilhin Hallelujah Lawmin nau rawh u. Chawimawi tlak lal ropui thil ti thei fak tlak a ni. Fakin zai se remna lal fakin lawmin nau se Hallelujah ti. Lawm e. A kan comment hmasa ber ange Lalrempui nge Lalrempui tih duh. Lalrempui. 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 Enga tinge a tir lampang a ni tho si a i hla thu theihnghilh kha i lak that mai loh midang pawh hun kal ta ah an ti sual palh a nih chuan an la tha mai ang a ti tlangpui. Engpawh ni se i zai a lut ang. Hei. Nangmah ah khan in hrosa aw ka ti mai a kei chu keimah hriat thiam dan zawngin umm hang kha pawh umm khatiang ang kha i dah hnem lutuk chin tawk hriat a ngai mawiin tha hle mahse a hun leh hmun hriat ngai thil a ni a kha thil kha i dah hnem lutuk a entirnan remna khawngaihna thisen lawmin fakin leh a dangte ah khan i rawn tel vek a i kha kha. Hei Engtin kan ti ang, perfume hi inphuh rimtui, inkah rimtui te hi kan rim duh ber pawh ni se tih luat chuan bula mite tan lu te na a luak te chhuak or eng emaw a ngeiawm ah a tang thin a nih chu maw ih enge chi al te hian chawhmeh ti tui a kan sawi leh thin ang. Mahse al lel tuk chuan tiraw tiang ang deuh khan thil reng reng kha a chin tawk hriat kha a ngai a, i rawn in hrosa aw kha a tam lutuk kha ka ui a, nangmah hi artist that deuh i ni a, a thui theihnghilh kha pawi ka ti, kei chu a thuin theihnghilh hian maw thil dang hi chu thil dang ni rawh se, zan dang ai inzai ropui emaw pui lo maw eng pawh ni rawh se nangmahni hrim hrim a ka lo Down em em leh ka lawm lohna chu thin a, hla thu theingil ang chi in rawn neih te awmzia chu in thiam chian tawk loh in rawn sa tihna a ni. Kan sawi zing tawl tuk a, in thu a in kal chiah khan buai thin ta a ni. Ih nangmahni tan veka sawi kan ni a, hla thu in rawn theihnghilh te chuan in zai ri hriat theih loh avanga zai laih or zai flat or sharp ang chi kha I kha chu thuran a ni. Mahni zai hriat theih miau lo a, i khatiangah chuan a awm palh thei a nia. Chuan i enge mahse hetah duh tawkin in hrefiah vek si lai leh aw duh tawka i enge la fit hman a, hei intihsiakna atana theih tawpa inbuatsaih in ni chunga rawn zai flat leh sharp leh thu theihnghilh hemi pathum hi chu ngaihdam a har ka ti thin. Mahse nangmah hrim hrim hi chu i zai thiam. Lawm e. I zai thiam si a, thu i awi lo kha phak aw. Aw Rempui, za hi chu i thiam a ni. I awlsam siah i ding tawp a, ti dap dap a ti hian sang deuh lai khan i dak leh deuh, i dak leh deuh mai ti khan awlsam deuh khan i rawn ti zel a, i hmuhnawm ka ti a, chuan I thiante khan an chawm tha khawp mai che a, nia Rosie sawi ang deuh khanin vai truck chei chuaih pawh hi awm ve a khatiang khan i tunah khanin i thiam em em a khami ang chi kha maw tlem khanin a hun tur bik te te ah khan han ti ta la, a mawi zual ngeiin ka beisei a. Chutih rual chuan kei chu i hla thu theih nghilh kha a pawi em em rualin a pawi em em rualin i zai tha em a, kha kha a pawimawh ka ti a. I hla thu theih nghilh khanin i zai i zai thatna khan i hla thu theih nghilh kha i a peih thla thei angem ka ti mai mai keimah rilruah chuan maw i zai tha em a i zaiah khan i confi a i perform dan a tam lem lo a mahse tikhanin nghet deuh khanin i tih tur chinah khanin i colony kha i chiang em em a tuman an rawn tih buaisak lem lo che a khei chu ka puan zar chin ni e te i seng hmiah hmiah nang chu tikhan kha laiah kha a hlu ka ti a i zai i zai danah khan maw i zai hrim hrim khi i confi a I profe a, i zanin i hlat han pawh hi a nalh ka ti a, i rawn thlang thiam ka ti a, a ending i rawn tih dan te kha a class lutuk aw. Lawm e. Lalrem Lalrempui Sairang Dinthar Veng Tui hleuh i thiam em? Thiam lo. Thiam? Thiam lo maw? Aw thiam lo. Tui hleuh i thiam kan ring ngawt a. A chhan chu tui hleuh hi thiam a pawimawh em em a, ka thiam lo a, tui hleuh hi thiam chuan i aw kha a tha dawn a tih kha ka hria sa a, enge ni fitness ah te khan maw a chu lo nui char char ringawt a, aw I zawhna kha min bar a kheih lutuk a. Aw a zai kha fit bawk sia tui hleuh a thiam ngei a rinawm alawm Sairangah an awm bawk sia veng tlawm ngai ber khawp Mizoram zinga Mizorama enge ni mi lui luia Tui tla an awm pawh a maw? Ka lai ka chu shout out lo thei lo. I i zai thiam si ka ngei khawp mai che ka i zai nalh ropui mai sia. Helai hian maw ka awm dan kha i TV ah khan an rawn ti lang lo a, ti tau deuh hmawk ang hian ka awm a nih chu i hrethiam em? I zai a tha lutuk a chuan a tir kha i rawn tan a nalh nghal em em a chuan rei lo te a ni theihnghilh a mahse I zai tha zel sia, i zai tha, zai tha lo lang chuanin khati khan lehlam kha ka hawi miah lo ang. I zai tha sia lehlam hi ka hawi ta hmak a tah hianin ka ka lo insawh ka lo insawh a, mahse ka sawi ka sawi angin hla thu theihnghilh chung pawha min hneh em em thei kha duhsak vang pawh. ni loin duhsak theih pawh in awm lo a tumah hi in thiam miau chuan kan thinlung in hneh lo thei lo hi tih erawh chu ka sawi duh a, i tlin leh tlin loh erawh chu video kan en let anga tin kan pathum kan sawi ho leh hunah chulaia chu kan vai pawn thiam kan ti hle mai che mahse zai sual kha a pawi a ni kei pawn a pawi ka ti tak zet zai sual te a ngawih kha maw i I thiam a ni tawp mai ni. Bye bye che chu ka ui, ka bye bye ang che tih pawh ka hlau a, ka bye bye mai thei bawk che. Aw. Aw nia hman hmani zan pawh tunge mawni ka bye bye ringawt a zia lo tak tak a ni mahse aw i ka bye bye khan helai atanga chhuak tur kha tia han inthlah satliah kha a nia maw. Kum tluan atan leh icon atana inthlah ah chuan ka la ui si che a. Andrew leh Rosie te hi engtin nge maw nin tih dawn ni aw. Mahse kei pawh hian ka lung chu i dum chuang lo, keimah ber pawh hi ka lawm e. Lawm e.